he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka Naupang Thawnthu chi sang sang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me Arabian Nights Sindbad azin voi nga na ka thil ton zong zong te khan nun nuam taka ka omzel theinan min puilem lo khawp mai ka om dan chu kaning le ta mun sang sang kalkwal le chu ka chak le ta tlat maya chu ti chuan ka chuak le ta ma se hemi tum hi chuan ke ma long ge in ka kal ta chu ka long chu long chol mun hnai bera ka du ang nge ya ka saktir ania chu ka long chu khoi long chol huna po ka du hun huna ka ko the tan ka tia tin bungra tam vak phurnan po ka tilova a chan chu sumdong mi sang sang ram sang sang mi te min zom ve turin ka som bok nen ti chuan ka som te nen chuan thli kan mamo anga a om ve le chuan kan jin kong chu kan zo tan ta ni engemaw zat kan kal hnu chuan thliar kar pakhat mihring cheng om lo na nia langa chuan kan chawl ta chulai hmuna kan chawl ani ro ro chuan thlir kwal vel chu kan tum ta ma se thui po kan kalman lo mura tui kan hmuta alandana tang rangot po chuan a tui chu a keu tep to ti a hriata a chan chu a tui khi kara chuan a chhunga a note hmui chu a lo lor to a thei to pa khoi lo tura ka ti poin ka thian te chuan ngai poi mo lovin chu mura tui chu an chu ke ta a chhunga a note chu an thata chuta mei an chema savatui an tha sa chu ro min tumin an boi pui ta chuti chung zong chuan ke chuan ti nge na hrilovin an sira dingin kalo thlir rengot mai ni an thil ti lai chu an zo man vel tawkang tia chuan kan chung chu hlim thla lian tak pahnih hian a ron khuh ta kalong captain ka thil tonte hre vek to tuin thil om dan a ron hmuh chuan savanu le paten local ti in longa lut vat turin na sa takin a ron awa chutiang tak chuan man mo takin longa chuangin long puan za te chu kan han zara ma se kan latlan man lo mura te chu an bua an thlok thlenga an bu lo dar nuai mai le an tui lo ke chenoi mai an hmu chuan rap thak takin an thram vel chiam tamaya rivak lo chung chu an thlobu ta ka wang chuan kan tlan chiat san thei ta a ngain kan lom khop maya chuta an lo lang le ta kan chung zon sang taka an ron thloka kan han en chian chuan an ke a lunglian pui pui kan long chuan na ti ke som theina tur khopa lian an ron keng hi lo nia relo te chung chu thok na chang po hrelo chuan kan ngoi thapa chuta pakhat chu an ron thlak ta ma se kan long khal tu thiam tak chuan thei topin long chu han her kuala chu wang chau chuan sawain lung a ron thlak chuan kan long chu fu lovin tui bia chuan a tleper chuai maya a lung ron thlak chu a lian boka tui puya a thlak chuan a tui per chuai te chuan tui pui mong te chu pa chuan tui pui mong te chu a lang thei hialin a hriat ani chuta thok po kan lak man ma chuan lung lian tak dang an ron thlak le ta chui ro chu kan long van duai tak chunga nge mei chuan a ron thlata a kan long chu ke som hi ani ber mai long rual chuan a chhunga chuang te zong zong po kan pil ta ma se van nei thlak takin hiam po nei lovin kalang le hlol maya ka van nei siamin thing them ka hmu hlawa chu ka kut le lamin ka kwa ka kut le lam chuan ke in hai vela chuti lai chuan tui phone in thliar kar tui pui kama min len chhuaka chu tui pui kam chu a oin a rem lo hle maya ma se ka wak chho hrama phaizol phul omna chuan ka han chawl ta ka har le hnu chuan ka vel chu ka han en kwala hlim na huan a ka om ni berin ka in hria thingkung tam taka oma
theigung chi hrang le pangpar te an awm baka an hlim hnuai atang chuan tui fim tak le thiang hlim tak hi alo luang chhuak boka zan alo ni chuan kil khata rem tak main kamuta mahse mani chawin ka awm ka hriat ka awm si ka hriat ngai lo na hmuna ka awm ani tih ka hre chhuak le thut thina chutiang ka ngei tua piang chuan ka tho thuta lau thawng takin ka awmna vel chu ka en kual le thina chuti pa chuan ina khan lo awm hle hleila a tha tur ti te ka ngei tua tha le thina ni chutiang chu ni mahse atu khwa lo var chuan huai sen namin pe thar le ta thingkung te chu kan bel chiang vela mahse eng thil nge ka hmu ang tih ngei tua na chuan awm nuamin min siam chuang lo ti chuan ka vak lut thui zela a piah deuhah chuan putar pakhat zangkul chak tawh lo hmel tak mai hi luite bulah hian a lo thu a a tirah chuan keim ang thowa lawng chhia atanga dam chhuak ve ani ka ring mai a chuta amah chu ka va pan hnaia ka han be luama mahse ni chuan min chhang lovin lu a bu hmut duh chau ani chulai hmunah chuan enge ati ka han zawh chuan zaizira min chhangin lui kan a duh thu chu min hrila ral lehlam a theiva lawh a duh a ka puak a duh thu te chu zaizir min hril le a chutah ke chu kun hniamin chu putar chakvak lo hmel tak mai chu khawngeiin luite kan pui tur chuan ka pua a luite chu ka kan pui ta a lehlam kan thlen ve le chuan atana chuk a ol sam nan ti in ka han kun hniama mahse chuk tur chuan ka tia mahse ni chuan leia chuk chu a lo tum o zawng lo mai he thil thleng hi ka ngei tua in tun thleng pawh hian ka nui ala za thin an ti te a an sei zawm le ta a chutah chu putar chu ka hnung atanga chuk ta lo chuan a chak tawh lo hmel te reng nen rang lutuk mai hian ka dara a lawn chhowa a ke chuan ka ngawnga kher bet ta tlat mai a kher nat em awang chuan thawchamin ka awma ni khawhre lovin leia chuan ka tlu ta a ka han har le chuan chu putar chu ka dara chuan a lo la in kher bet tlat mai a mahse ka thawk theinan a hma ai chuan min kher hnet tuk tawh lova ka har chuak tawh ani tih a hriat ve le in thazo le harwang tak ani tih hriat tak hian a ke lehlam chuan min han tlawh a ke lehlamin min tlawh bawka tho chhuak a kal turin min tihna a lo nei a ti chuan ke chu pai deuh khut hian ka ding chhuak a ka kal tran ta a ani chuan a ban phak thei te chu lovin a tha chu a ei kual vela chutiang ani lenga ka koki chhuan awang chuan chaw takin ka tlu thlata a chutia ka mut te chuan putar chuan min kher bet zual sawt hian ka hria a chu mai ani lo khua lo var det chuan a ke artuia min tauh vel pah chuan min ti hara thin rimin chu putar chu khaw hle mai la tih theidang awm hek lo peilo em chung chuan ka tho chuak le ta ni khat chu ei ro tawh hi ka hmu a kala a chhunga mi te chu ka hai chhuak a chhungah chuan grape engemaw zat tui ka sawr luta chu grape tui hlir ka sawr khah hnu chuan ka kal san ta a ni engemaw zat hnuah chuan chu putar ka huat em mai chu koki chhiwan chungin chulaiah chuan ka kal le ta a grape tui ka dah chu la in ka han ina wine thaber chia a lo chang ni chu lo ni in a tui box hi min ti har song mai a ka kai ta deuh bawk nen ka phur rit pawh chu theihnilin ka zai pa chuan ka zuang vela chu ram hoi putar chuan ka thil in a keima a thawh dan chu a hmu mai hauh lo mai ni dang ain zang ka tih hmel box si ti chuan a kut chu phar thla in grape ka sawr awmna chu a bat ve a chhunga mi chu fim khur ang reng tak hian a han ina chuta vain farkhat te ma bang lovin a in zo ta veka wine chu a tak that baka chuan a dong hlawk boka chu putar chu a phur ve ta khopa a zai ve ta vela a awm dan chu a theihnil ta ni ngei tur ani a ke min kherna te chu a thla ta a chu vele ke chuan lei a rang lutukin ka pai thla chawk mai a chile tur awm ta lo chutia ka phur rit a han tlata ka lawm lutuk chu tuipui kam lampan chuan ka zuang na samaya chutia tuipui kam ka zuang thleng han van nei le zel zia mai chu tuipui kamah chuan
long pakhat hi lo oma tuipui kama chuan long ami te chu lo chukin chulai thliar kara thei tui tak tak te lovin tui thianghlim chawiin an lo chawl hi lo ni a ka chanchin ka tlan chhuah dan ka hrilh te chuan mak an ti hle mai a tuipui putar kuta itang ani chu khawngei i dawna wangin a rek hlum lo che ni chu mi tam tak chu an koki ate fuin a ti hlum dasa to asin he thliar kar hi chu a thil ti rap thlak tak tak te sul nu omna nia helai local long mi te le sumdong reng reng te chu an thian te laka tangin tuma an kal thangin an kal thui ngam ngai reng reng hlei nem an tia eng emaw soya kan ti hnu chuan an rualin longa in hruai ve ta a an long captain chu ka chunga alo ngil nei hle a ti chuan ni engemaw za longa kan chuan hnu chuan khawpui lian tak le hiang hnar hmel tak chu kan thleng ta a chu khawpui chu a in zong zong te chu lunga sak vek an ni a chu khuwa chuan kan long chu an ti dinga sumdong pakhat ka chunga thadeuh mai hi oma ani chuan vaukam lama min hruaiin sumdong mi dangdai bik te ria buka min hruaia buara lian tak pakhat hi min pek pa chuan midang rual bungruain midang rual bungruain ang tlang tak kinga a howa om te chu min ko hmu pa chuan an zinga sawn vakal vela an ti dana piangin iti ve zel dawn ania mahse an mani hmu phak lovin om reng reng suang che i hlo vei chuan din hmun hlawm takai awm mai ang ti in min hrila ani chu ka vai liam hnu chuan ka bungraw min pek ka buara bek te chu kengin chu mi te chu ka zui ve ta a relo te a engthil nge ti tur ti chu kaman thiam ve ngala kan buara te chu coconut a ti kha tur hi ania mahse coco kung te chu an san em baka a kung chu an nal em mai boka eng tiang che in nge kan lo dawn po ka hre thiam lo coco thing tina chuan zong te an om sup sup zong ten om sup sup maya te deuh te lian deuh te omin kung pakhat atangin a danga te an zuang kai kwal vela kan hmel an hmu thut chu an han hmu thut chu an lung ni lo hmel hle le ngala chuta kan zinga pakhat chuan chung zong poisoi lo tak taka ka hmu te chu karin lo takin lung charin a vom ta maya ma se rei lo te a lung vom tangkai na chu ka hmu thiam ve ta a ke po chuan lung charin ka vom ve ta chiam maya zong ho thinrim chuan phubalak tumin coco te chu lovin thinrim ti hriat tak hian min vom let nan an hmang ve ta tak taka rei lo te a olsam te in kan buara te chu coco chuan kan thun khat zo ta ni kan thei anga tam kan in lak nga hnu chuan zo to ka kan ip te chu pu in khawpui lam kan pat le ta khuwa chuan ka thianin ka thil hon te chu min lo lei saka chu tiang chuan voi engemaw zat kan ti hnu chuan in lama kan hon tur sum tam tham tak chu kan nei ta a chu tianga hun reilo te chunga chu ti zat sum ka hmu chhuak thei ta chu mak ka ti zawk hiala chuta sumdong long pakhat chhuak tur awm thu ka hreta a ka thian pa chu kalsanin chu longa chuan ka chuang ve le ta chuta chuan coconuts te ka keng tel boka ama saberin thliar kar pakhat thing hmarcha tamna chuan kan vasum dong phota adota komari alo thing thaber ber omna le zu in phal lo na dan thlak danglam thei lo na kan thleng le a heta hian ka coco te chu thing hmarcha le alo thing te in ka thleng kwala tin sumdong mi then khat te nen pearls zongin kan kal boka tuilut mi karoi te chu an van nei hlom boka pearls thadeuh deuh le lian tha tak tak te min hmu sak teuh maya heng ka thil nei tak zong zong nen hian bagdad chu ka thleng le ta a chuta ka hlawkna atanga sawma pakhat chu mi re thei te ka pele a chumi hnuah ka chawl ve thei ta a ka hausak te chu nuam ti takin ka chen le ta han tia heng thil te soi zo hnu hian Sindbad-a chuan Hinbad-a chu sequin za a pele a ami khwal ten ho a atu kan local khawm le a Sindbad chuan a zin voi ruk na chu a lo hril le ta a chu a zin voi ruk na chu le peka kan ngai thla le dawn nia